Puin August Niriat sang ni sumni hian Mizoram tui Khawhthla sang ber Vantawng Khawhthla tlo turin kankala Vantawng Khawhthla hi Serchhip district chung Thenzawl le buangpui inkar aizawl atanga lunglei panna kongpui atanga pengin Thenzawl atang hian kilometer nga vela ani kongpui atang hian hmingthang lir thein akal the Furlai ani chungin apan na kong hi concrete mangin chatakin lirthei engchi tan po kal harsa lawmthu siam ani Tourism Department ten zinvei wak te le helai mun tlo tu te tana motor park na tur te chul na tur le tui Khawhthla thlir na tur hmun siam ani bo aizawl atanga kilometer sumkwa pakwa vela Vantawng Khawhthla hi Mizorama tui Khawhthla sang ber le moi ber ani vanvalui Thenzawl bula ani a Vantawnga tui hleuh thiam tak hmingchoya an phua ni in an soi Vantawnga chu tui Khawhthla lungkhok rok tamna hmuna po sanga angmein a hleuh thei an tialo a hmingput chan soidan pakhata chuan Vantawnga le a thian te chu Vantawng Khawhthla chunglam vanvaluya an chenga Vantawnga chu a thian te chuan tui alo liane lo chuak ro an ti a thian te chuan an ti der emu ati awangin a chuak ve mai du lova sabereka khwang kai angdewa thokin Vantawnga chu a thanglam leng kir sang taka chuan a len thlata a thi pha ta ani an ti a hmingchoi hian Vantawng Khawhthla alo puta ani an ti alui vanvalui thleng du tan ke a panna kong thawa a hmuna hian lungpher lian tak le lungsum hmu turte a oma furlai ani boka tui Khawhthla hi atam thamin a hmu nom em a clear aman hla ngei mai hetiang hmun nuam le moi khwalzin te hi tu kan nei hi a hlu hle mai uluk takin enkol cheu ila tuna chuan ramngo thatakin ala hwala kumtluana tui hmu nom tham aluan reng theina le tun aya khwalzin te a hip nem le zwalnan ramngo le nungcha te humhal tlathi a poimo hle tui Khawhthla sanzong hi fit zasari somnga vela chinchia ani a adik tak ero soi ahar kanshia thiam theinan entirnan New York City United States a Statue of Liberty hi meter somkwa pathum ni in Statue of Liberty pani belkhom ai po in alasang don tina ani chu tui Khawhthla hi fur tui tamlai le chalwa ek char tui tlemlai ber po in a hmu nom hle a tui tamlai chuan a chhordo thenkhat te tuin a khaw khum veka vanvalui tui tam em mai a hnuai lam fit zasari somnga vel seta thuya a han in Khawhthla hum mei chu ropui le hmu nom dangdai tak ani a Khawhthla sir vela tui siper na salutuk chu chhum cha tak angin a invial tupa a enna hmun po tui Khawhthla nen hian in hlat te ma se tui siper hian a thlen phak chang a ome an tialom chalwa ek char tui tlemlai thung chuan tui tam vak lo in Khawhthla chu lapazam angmein alang thunga tui Khawhthla kham chhordo zongzong te chu tui tlemlai hian chiang takin a hmu theya siam tu duan sa leimoina chitin renga thuamani zia a chiang le zwal thung
Chong chili puk Vantawng Khawhthla peng thlang loka hian chong chili puk a oma hei hi Art and Culture Department in ahum hala ti chiat le ti hmel hem a khap tlat ani puk hi kong atanga halo te a ani a furlai ani angin apan na po a hnim deuh ani mizo thontu a chong chili chanchin chu soingai lapin kan she tura ngai ila malai chuan he puka hian zo tekinei an lu tira lo Thenzawl a hian a chuak thei ani anti apuk ming putu chong chili le rul pui thontu po kan she tura ngai ila puk zaw ani lo tun ma pu in he puk hi nula le tlangwal ten le nan an hmang thin tuiri hiao Thenzawl le buangpui inkar buangpui dai mea ani a tuiri hiao hi atlo to apyang in nuam an ti thin hle buangpui branch wai me in tuiri hiao park nuam tak an lo siam ma se van duai thak tak me in tunlai shileng coronavirus covid-19 wangin mi pui tlo po arem chang lo help mea apoi hle mai Thenzawl Mizoram laili taka Tropic of Cancer in atang Mizoram a chuan ko boi te twal lo chai to na chin kho chun a kho hmun arem avanga mi te tlo chak Thenzawl hi Sir Chief District Aizawl atanga kilometer somkwa pakhat vela hla a ani a khonwam le tlo tur tam na hmun zin mi te tan chuan tlo man hla tak ani Thenzawl le a che vel hian kan tarlan bak hmun hmingthang le poimo tak tak anei nuala chungte chu atlang pui tar lang ta ila mi puin tlo kan chak Thenzawl Golf Resort Tunhnai August Nilia Union Minister of State for Culture and Tourism in charge Shri Prahlad Singh Patela huntakte Thenzawl la sakorte chi chungchuan na pony riding entertainment hmun a oma abul loka dil pui ti a asakming an kau dil nuam mai a oma dila hian adu tan lawm chuan na turda telbok ani helai hmun hi khwalzin tele adu apiang te ta na inti hlimna thatak ani bok Thenzawl Deer Park Vungi Than Benkhwaya Than Vaibiak omin rampon le ramchung achangin tlo tu chanem tak an nei chin tunlai bora covid-19 awangin hmun thenkhat ero mi pui tlo po thei ani ri lo chungkwa chian hau emo in Thenzawl hi tlo ve ngei chi ani